Synod Mission Board Media Ministry Palai Channel thlirtute in zavai in chibai kan buk a che u. Vawinia hian in missionary inleng duhawm tak mai kan nei a, amah kawmna hun kan rawn nei thei dawn a, kan lawm hle a ni. Vawiina kan inleng hi Pi Lalrinnghet-i Kawli, Pi Nute-i a ni a. Ani hnen atang hian an rawngbawlna chanchin ngaihnawm tak tak te kan ngaithla thei dawn a, a lawmawm hle a ni. Hmasain Pi Nute chibai le. Chibai le. Pi Nute, khawngaih takin a hmasain inchhungkaw chanchin te min hrilh thei ang em? Umm thei e, kan chhungkua hi pasal nei tawh ka nia, ih pasal kum 1995 khan pasal ka nei a, tichuan fa pahnih kan nei a, hmeichhia leh mipa kan nei a. Tin, tunah hian tur pakhat ka nei bawk a, tichuan kan chhungkua hi panga ang kan nih chu. A nih chuan a lan danah chuan i in inneih hnuah missionary in i kal tihna a ni maw? Aw ni e. A nih leh i missionary inpek dan chanchin te, i i chhuah dan leh i kal tawhna hmun te min hrilh thei ang em? Missionary ka inpek dan hi kawng thui tak a awm a, chuvain tawi te a sawi kan tum ang a, i Pasal ka neih hma hian BTS zir hi ka duh khawp mai a, ih hmanlai chuan PU kha a nia, chuan ka zawhah khanin BTS zir kha ka duh a, nimahsela ka pa hianin e khai hmeichhe tan chuanin BA zir phawt la, BTS zir lovin tichuan BA zir phawt la tha zawk e a ti vain BA chu kan zir a, amaherawh chu BA kan zir zawh hma hianin ih pasal ka nei ta a ni, chumi hnuah chuanin ih BA chu zir leh mai lovin ka awm ta a. Nimahselang i ah khatia lehkha zir lova han awm kha niin ka hre lo a, fate kan han nei a, kan han chhang chhe buai a, eizawnna lam ngaihtuah te lo ngai a, tichuan ah dawr te kan siam a tiang chuan kan chhungkua kha ka inchawm ve thin a ni. Nimahsela chutih lai chuanin BA ka zir kan zir leh teh ang khatia kan ti leh a, ka pass Pathian khawngaihna zarah ka pass ve ta mai a, ka pass zo chiah hi Pathian kohna Ka dawng nasa ta em em mai a, chutah chuanin Pathian kohna lo ka dawn dana hi ah mi kohna kan dawn dan hi a in ang vek kher lo va, hla atangin ka dawng a, tin bakah ka thinlungah Pathianin a rawngbâwl tura kal tura min kohna, min duhna thinlung, min duhna hi a ri tlut tlut mai thin a ni. Tichuan vawikhat chu ka va inkhawm a, chutah chuanin ah hla kan hlasak atangin Pathian kohna nasa tak ka dawng leh a. Chutah chuan kan eizawnna te, kan sumdawnna te hmabak neia ka inhriat laiin hmasawn zel tuma ka lo beih lai khan khang zawng zawng kha ho mai mai niin ka hre ta tlat mai a. Khami hmang khan Setana hian tian min pawt hret hret a, Pathian lam pawh hawi thei lo, ngaihsak tak tak thei lo, a rawngbâwl tur pawh inpe thei lovin min siam niin ka hria a. Chutah chuan rawngbâwl tura kal ka duh e ka ti a, nimahsela, Pasal fanau nei ka nei tawh a, a lo rem mai lo va, chuvang chuan kum hnih chu kan han nghak leh phawt a, chumi hnuah chuan ih rawngbâwl tura kal tur chuan BD zir te hi pawimawhin ka hria a, tin ka pa khan tha min tihpui bawk a, chuvangin BD zir tur chuan ka min kohna ka dawn atanga kum hniah Sanghnih 24 khan Serampur College ah khan Kan chhungkuain BD zir turin kan lut thla ta a, kan chhungkuain kan zuk awm ta. Chumi hnuah kan zir zo a, kum li hnuah 2008 ah khan kan zir zo a, chutah chuan Synod hnuaiah hian missionary tur an lo la dawn a, ka pain va dil ve ta che, hei i duhna tak kawng chu kaw ta e min ti a, chu chu ka va dil ve a, tan chuan Pathian khawngaihna zaran min lo la ve ta a, chu chu missionary a ka chhuah dan tlangpui chu a ni e. A ropui hle mai. Chuanin In sawi takah khanin BD kha in zir hmasa zet kha a ni a, tah khanin BD han zir tur khanin hei kum han en te in hmel han en te pawhin ih hmel naupang chhia lutuk kha i ni tawh bik lo a, khang hun laia BD han zir ngawt thei tur khan nangmahni chhungkua lamah te ih khatiang theologian lama theology lama background han nei deuh te kha in awm em han. Umm ka pa hi pastor a nia, Presbyterian pastor a nia, Reverend Lalbiaktluanga a nia ih. 2003 khan min boral san a, Mission Vengah hian kum 20 dawn chu Pastor in a awm a, chumi hnuah Ramhlun North, Ramhlun South, Ramhlun Vengthar bial te va vawngin chuta tang chuan a pension a, ani khan min inspire nasa hle niin ka hria. Aw a lawmawm hle mai. Tichuanin i han sawi danah khan kum 28 ah khanin i missionary ah chuan i lut tihna kha a ni ta tiraw? Tichuanin 28 a nih chuan hei kum engemaw zat a lo vei ve leh tawh ta. Khami kum chhung khanin hmun hrang hrangah te pawh i awm kual tawh ngeiin a rinawm a, chungah te chuanin i awm tawhna hmun te i min han hrilh thei engem? Umm. A hmasa berah chuanin Seva Bharat partnership atana lak ka ni vain Calcutta khuan kan awm phawt a. Chumi hnuah chuan Synod lamah hian ka lut ta a. Tichuan Synod a ka luh tak chinah chuan Arunachal East an Khasanah te tin ah Karbiang lawngah Karbiang lawngah min han dah lut leh a, chutah chuan Hamrenah ka zuk awm a. Chumi hnuah chuan Patna Field an ka awm leh a, Patna Field an chuan Khagaria Station ah kan va awm leh a. Tin chu bakah chuan Mizoramah chuan Mizoramah min la lut leh ta a, chutah chuan Zomuan tlangah Zampui tlang dungah khuan Bru khuaah kan awm leh a. Chumi hnuah chuan Bru khuaah vek Kolasib atanga hla lo te ah khuan South Chhimluangah ka awm leh a, chung zawng chu ka awm tawhna a ni a. South Chhimluang atang chuan B.Ed training kan dil ve a, tichuan hei tunah hian B.Ed ka training a, tunah hian ka zo chiah a, exam te kan zo a, result kan nghak mek a ni. A nghahhlelawm tawh hle mai a, in result te chu tiraw. Chuanin a ni leh Sanghnih pariatah i han luh khan Shiva Bharat-ah khan i thawk phawt tihna kha a ni ta. Shiva Bharat-ah chuan engtia reng nge i thawh? Kum khat ka thawk. Kum khat i thawk a nih chuan Sanghnih pakua atang Synod Mission Board hnuaiah chuan i thawk tihna a ni maw? Lo awm hle mai, experience nei tak mai missionary vawinia kan kawm thei a, ih ni hlawh kan inti hle a ni. Tichuanin tah chuanin hei thawhna hmun hrang hrangah khanin ram mi inang lo tak tak te tin thih thawhpui te pawh ih tin kohhran te pawh inang lo tak tak te zingah khanin i thawk dawn tih kha ah tihna kha a ni ta. Tah khanin khang i rawngbâwl tawhna zawng zawng te kha A har deuh mai thei a tuna han thlir let zung zung kha chu amaherawh chu khang i thawhna tawhna atanga tun thlenga i thawh i thawh dawn dawh dan te han thlir khanin enge sawi duh te i nei em in rawngbawlna ah khanin chu chulai chuan keimah ah chumi lai chuanin min challenge lutuk a tih te emaw chu chulai kohhrana ka thawh chu nuam ka ti a tin kan in khatiang ang chi ang kha han sawi duh bik te tin nangmah pawhin a. Ih rawngbawlna pawh harsatna i va tawh deuhna buk bik hmun te, hmun harsa lai bik te pawh kha a lo awm thei a, ih khang ang zawng zawngah khanin han sawi duh te i nei em? Aw, ni e, i sawi ang khanin a thui deuh hlek a, kum 17 dawn a ni tawh a, chuvain eng pawh ni se a tawi theih ang ber a sawi kan tum ang a, ih a hmasa ber a ka post a Calcutta ka awm lai khan, Seva Bharat hnuai a ni a, ih school ah ka awm lo va, office ah coordinator angin min dah a ni. Chutah chuanin thingtlang hla tak tak ah mahni a zin te ngai thin a, kan rawngbawlna kha ih hei Synod ina missionary ina kan rawngbawlna ang school a thawh te, direct evangelism kan tih ho evangelist hna te te ang hi a ni ve lo va, ih ah thil chi hrang deuhin a kal a ni. Chuvangin khatiang ang an neihna hmun kha hmun. Hrang hrang thingtlang kilkhawr tak takah khan ih khatiang ang ih an project awmna hmun kha kan va tlawh kha ngai ta thin a, chutah chuanin a thenah chuanin ah hei train in kan kal phawt a local train in kan kal a chumi hnuah ah auto kan la a auto pawh chu a route hrang hrang a lo awm a auto pawh kha vawi hnih thlak te ngai a chutiang khawp a hmun hla an ti chuan mahni a zin chang ka nia chumi bakah. Hei bu hmun kara ke a han kal dawr dawr a, thingtlang nu Bengali nu ho kara han an inah te pawh han riah dawr dawr chang te kha a awm a ni. Chung tiang hunah chuanin mak tak mai chu kan hotupa ber hi khulai Tamilian a ni a, pathat em em a ni a, chumi chuanin min hrilh thin chu khawiah pawh kal la, an tawng pawh thiam lo la, hmangaihna i neih chuan chu chu a tawk. I rawngbawlna atan chu chu tawk a ni tiin min hrilh a ni. Chu chu ka thinlung an a lian em em a, ih tin Pathian min venna nen chung kar a in chhe te te ah te an khum te min lo kian a, chung chuan tawng ih Bengali tawng kha ka thiam lo va, tan chuanin inbe hlei thei lovin a chang chuanin ah Eng nge ni kut zai zira inbiak ngaihchang te pawh awm chung an te pawh chuanin ka lo kal thin a, chung an te chuan Pathian hruaina venna ih nasa takin kan dawng a tin misual te ka tawk lo va, zanah ina ka haw hian dar khat thleng thleng ten ih kan kalna a hlat avangin dar khatah te in ka thleng a, ka sawi ang khan auto pawh vawi hnih vawi thum thlak ngai te a lo ni thin a, train ah zan rei a chuan chuan ih hei a lo reh ruih tawh a ih mi chuang a lui pawh an awm tawh lo a chutia ang hmun khawhar an chuanin ih kum khat khat chu ka awm a khalai huna ka awm lai khanin Pathian hruaina ka dawng nasa a Pathian awmpuina a a loh theih lovin Pathian kha ka mamawh ngawih ngawih a ka ngheng lo thei lo a ni khalai hun kha ih ka ngaihtuah let hian Pathian nena kan inhnaih na lehzualna em a ni aw ka tia ka tiang hun khawhar an khan ah Pathian. Enge ni awmpuina thlamuanna kha aw thlamuanna kha ka dawng nasa in ka hria a. Tin chumi hnuah chuan ih Synod lam an kan lut ta a, chutah chuan a hmasa berah Arunachal East an Khasanah min dah a, chumi atang chuan Sanghnih pakua atang chuan school ah ka awm ta ngar ngar a, vawiin ni thleng hian school lam hnathawhna rawngbawlna lamah ih ka ka awm ta thung a ni. Tichuan school lam rawngbawlna angah hi chuan tlangpuiin Team work a ni a, school ah a huho in kan awm a, compound ah te kan lo awm a, tah chuanin a huho a rawngbawlna kal thin a lo ni a. Tin, Khasan kha school anga ka post hmasa ber a nih avangin ah thil kha a ka tan a thar em em a, ih tin hmun danga tih dan te ka lo la hre lo bawk a. Chuvangin a kha kha hmun danga tih dan turah ka ngai mai a, hei hi field a an tih dan a nih dawn hi tiin ngaihdan ka nei thin a. Chutah chuan kan thil rawngbawlna a an lo kalpui dan a tha em em mai chu ih zirtawp ni tlai apiang hian ih outreach kan kal thin a ni. Zirtirtu khalaia thawk zawng zawng te compound ah kawppui te pawh hei kan pa ih pasal nei kha ka ni a, kan pa te pawh a lo kal ve a, kan nupa te pawn kan kal tel a tin Thawktu nupui pasal a awm lo tikhanin kan kal dual dual mai a ni. Zirtawp ni piangah hianin kan chhuak a, tin Evangelist khan awm a khalai bialah khan Evangelist khan lenna tur an lo va zawng lawk a, zirtawp ni pianga lenna tur an lo va zawng lawk a ni. Chutah chuan chumi an zawn lawk ang hmunah chuan kan va kal ta thin a, kan pelh ngai lo a ni. Khalai huna kha ka ngaihtuah let hianin ih a lo tha in a lo eng nge ni a lo hlawk thlak mang e aw ka ti a, tin tangsa nu ho te ih kan han hmu a, an inah te kan leng a, pitar te ringtu ni lo chhungkua ah te kan han leng a, thenkhat chu pitar te te kani kani te hi an lo ih zu keuh keuh thin a, ih khati ang chi te kha kan kal a, ih tar lam khati ang chi kha kan tawng nual a ni, tin. A Kristian ni lo in a han len te kha ih a nuam em em a, nuam han ti la a hlawk thlak a niang chu tang takin Pathian thu kan hrilh a, ih Isua chanchin kan hrilh a ni. An awi leh awi lo a kha chu thu hranah dah ilang ih nimahsela chutia tang taka kan tih tur kan hlen chhuak kha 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 a ropui em em a. Tin chu bakah chuanin ah kan chawlh lai reng reng hian hei session a lo zo a chawlh kan nei a. Tin chu bakah hei exam chawlh te eng emaw kar a awm hian ih outreach hian riak chhuak ten ih kan kal chhuak thin a, hmun thenkhatah tiang khan crusade tak tak ang te kan nei thin a ni. Tin ka awm chhung khan Mizoram lam atang hian ah Reverend Sangbera leh a hote ah Upa Denga te ah Zaithiam Lalremruata te hote pawh khan Kulikawn ih Kohhran bial niin ka hria a, an rawn kal a chung an te pawn crusade kan nei a, tin Jagun-ah Crusade compound crusade mai piah lamah khan Jagun-ah a ram mite tan crusade lian tham kha an zuk siam a, chutah chuanin keini ho pawn thahnem ngai takin a huhoin kan tang tlang hle a, chungte chu hlawk thlak em em a, hei vawiin ni thleng hian khang hun lai te kha rilruah a la lang reng thin a ni. Tin, chumi an chuan sawi tur tam tak chu a awm a, amaherawhchu sawi tur A kan sawi rei lutuk ang tih te pawh hlauhawm a. Ih Sanghnih 2014 kha Sanghnih 14 kumah khanin ih warden ah ka tang a, ih school ah khan naupang sawmnga rual kan nei a ni. Warden a ka tan chuanin ih ah warden hna kha naupang sawmnga rual velah chuanin ih hau tak ve tho mai a, school lamah zirtir na kha a pangngai rengin kan kalpui tho a, zirtirtu kan la ni reng tho a ni, class pangngai rengin kan la a, in eh in lamah khan kan quarter bulah khan hostel a awm a tah chuan kan awm a ni. Tichuan naupang enkawl kha ah ka huphurh em em a, ih mahni fate ni lo kha ti zat mai han enkawl kha ih an zirna kawngah te ah en ah an ti tha lovang tih te pawh kha a hlauhawm a, tin an nun kawngah thil tha lo ching te an lo awm ang tih te a hlauhawm a. Ih rilru a hlauthawng thin a, ih tin ah vawikhat chu chutah chuanin Pathianni chhunah hianin inkhawm hi ih kan neihpui thin a, biakin lamah inkhawm a awm ve lo a, chawhma leh zan chiah inkhawm kan nei a, tichuan chhunah chuan ah hostel ah chuan ah an kitchen ah hianin inkhawm kan neihpui thin a ni. Chutah chuan nikhat chu ka tel ve lo va, chutih lai chuan an zai lai kha hei ramhuaiin ih a ti buai an tih a min rawn ko a, tichuan kan kan school naupang Santanai a ni a chute chu a lo au vak vak mai a tikhan ih lo kal rawh u hetah Ih ka quarter an rawn hruai i hruai phei phawt mai ang u ka tia kan hruai phei a tichuan kan field secretary te kan ko a compound ho zawng zawng kan han inko khawm a tah chuanin ah ah hlauh engtin nge awm kha kan hre thei lo va ih a rawn au vak vak tawp mai a ni a zai lai khan an ti a tichuan kan han tawng tir dawn a tawng thei lo a ka hi a hnawh tlat mai a tichuan ah. Kan Field Secretary ho khan tawngtaina te kan nei a, Field Secretary kha thahnem ngai takin tui kha mal a sawm a, tui chu a theh a, Pathian thu a chhiar a, chuta tang chuanin kan tawngtai thin a. Nimahsela vawi khat kan tawngtaiah chuan a ngai reng a, vawi hnihna kan han tawngtai leh a, a ngai reng a. Tichuan vawi thum kan han tawngtaiah chuanin keimah an hianin Thlarau Thianghlim in nasa takin hna rawn thawk a, ih ka tlin loh zia keimah bera kha warden ka ni a. I mawhphurtu ber niin ka inhria a, tah chuan ka tlin loh zia, naupang te enkawl tura ih ka tlin loh zia te, ah ka lo ngaihtuah tawk loh zia te niin ka inhria a, tan tan ka ngaihtuah tawk lo va ni ka inti a, tin chu bak an thlarau nun te hi ka lo chawm zo lo va nih hi ka ti a, tah chuan Pathian hma kan han tawngtai khan ka tap zawih zawih a, ih tah chuanin ah keimah lam kha. Ka chak ni em em mai ni, ka tlin lohna te, ka fel lohna te bakah khan ih ka mawhphurhna ka hlen loh zia te, Pathian kuta ka lo innghah tawk loh zia te, rawngbawltu ni si a ka tih tur ka tih tawk loh zia te nasa takin ka hmu a. Tan chuanin ka awmah hian naupang chu ka pawm bet a, tah chuan ka tawngtai a, nasa takin tap chungin ka tawngtai a, tah chuanin a tawpah chuan Pathianin kan tawngtai te, a huho a kan tawngtai te mal a sawm a, tichuan ah kan han tawngtai zo kha. A luak kha chhuak ta a, chuan kan field secretary khan a tui ken kha a rawn dawh a tah chuan luak ang hian a awm a, engmah chu chhuak lo a, amaherawh chu rim chhe deuh tak mai hi chhuak a tah chuan a rawn pangngai ta vak mai a ni. Chungte ang te chu hun han tawn chuan rawngbawlna hi kawng awlsam a ni lo, kawng awlsam hi a ni reng reng lo va, kan inpekna chinah Pathian a che thin a, Pathian Ih a kan innghahna chinah a che thin a ni. Kan innghah loh chuan Pathian hi keimahni a che lo a. Missionary ka nih avang hian Pathian hian min rawn a duh duhin min rawn hmang bawrh bawrh miah lo a, kan inpekna hi a za em em a ni tih te khan ka hre chhuak ta a ni. Tichuan chumi hnuah chuanin hmun dangah min han sawn ta, Karbi laman min han sawn te chuan ah Prochar ang chi zirtawpni tlai apiang a kal te kha kan lo nei ta lem lo a, ih a huho a kal kha a lo tam lo a, amaherawh chu session chawlh lai chuan prochar a riak chhuak chuan kan kal tho a, nimahsela khami kum tluanah khan kan kal ta lem lo a, mahnia mahni thahnem ngaihna a kan student te kan class a mi te kan han tlawh kual kha a ni mai a, tin Karbi ah hian Mak ve deuh mai chu ih mi ka hlan tlawh hian an in an kan va kal a, in awm em kan tih hian awm lo an lo ti tlat zel mai a, ih khatia ang chi kha aw an awm reng pawh khan inchhung atang khan a ve an rawn ti ṭheh awm lo tihna a nia chu chu min rawn chhang tho si khan maw. Inleng khan duh lo a ni ber mai tichuanin ah khatia ang kha a nia len te a har a kan school naupang te in ah pawh a ih. A zirtirtute rawn nel deuh ho bak kha chu tlawh pawh an har em em a, ih rawngbawlna kha a hmaa ka awmna tangsa ho zing nen kha chuan a inang ta lo a ni. Tin, chumi hnuah Bihar lamah Khagaria ah min han dah leh ta, chutah chuan school ah tho ka zuk thawk leh a, chutah pawh chuanin ah school a thawk kha compound anga awm te kan ni lo, private school ah khan ih kai keini synod mission board lamin zirtirtu an va pek ang chauh kha kan khan kan va thawk a, pahnih kan thawk a, tah chuan A huho a thil tih tur kha kan awm lem lo a, chutah pawh chuan naupang visit te, mahni a kal te lo ngai a, mahni in ka kal nasa hle a, chutah chuan vai ho chhungkua ah kan zo kan school naupang zinga a fel deuh kha ka hruai thin a tikhan tichuan kan chhuak ve nasa hle a, chutah pawh chuan a zia te lo inang tawh lo va, ih an ina han kal chuan Ei tur min pe nasa lutuk thin a, kan chhuah dawn chuan thil ei ngam a ni lo va, kan ei loh khan an rilru kha a hrehawm si a, chuvangin tlai khatah in tam tak kal theih kha a ni ta lo va ni, a inpaih ruk chi ni lo va, an ei tur min chhawp kha kan ei kha a ngai a, khatiang tur kha chuanin rilṭam takin kan chhuak a, in pahnih pathum vel aw puar deuh a haw kha a ngai a, chuvangin in pawh kha kan tlawh hnem lei thei lo va ni, kan hun neih ang pawh lo ni mahsela tia ang te chu a lo ni leh a, min. Kristian ni lo mahse ih Hindu te an ni na a, tlawh te tlawh chhuah te an nuam em em thung a ni ve leh thungin a, amaherawh chu Kristian ni tura va hneh laia erawh chu a har em em a ni. Chumi kan han awm zawh chuanin Mizoram lamah min la lut leh ta a, Zampui tlang dungah khan Zomuan tlang Bru khuaah min dah ta a ni. Chutah chuanin rawngbawlna zia rang, a khaw mite zia rang kha a lo dang leh em em mai a. Ih tin ka sawi ang khan ah zirtirtute compound angin kan han awm leh a, primary school ania thawktu phei chu kan tam lo va, compound te reuh te ah kan awm a. A huho a thil tih ang chi kha a lo awm leh vak lo va, len ho tih ang te a lo awm lo, mahnia kal ngai chi kha a lo ni leh a. Nimahselang khua kha a lian lem lo va, khaw thenawm han lenna tur kan nei chuang lem lo a, khami khua ngawr ngawr kha a ni a. Chutah chuan ah mi damlo kan te, tin kan school naupang te tlawh chhuah te, tin beihrual thla hian beihrual kan neih reng rengin ah member te kohhran member te upa bialin kan inthen a, kohhran member te tlawh chhuah pahin member inah khan kan va ti thin a, khati ang te kha hriat reng tur tam tak a awm ve a, tin a khaw mipui te hian eh thawktute min ngaina em em mai a, ih kan inngaina a, khalaia te kha a nuam a. Tin, Kristian lo kha khalai khuaah phei chuan an awm mang lo va, inli innga bak kha an awm lo va ni. Chuvain khati ang Mizoram helaia kohhran ang deuh thaw mai kha kan nia. Amaherawh chu rinna lamah hian an chak lo va, kan kohhran upa te pawh hi inkhawm thang kha chu pakhat deuh chauh a awm a, upa pathum zingah khan tih ang vel kha inkhawm lo Ah inkhawm ngai mang lo kha an awm ve aw. Engemaw pastor in min rawn tlawh chang a rawn inkhawm ve chi te, khatiang te kha upa te khan awm ve maw? Khatiang khan kohhran phei chu a chak lo a, ṭan lak a ngai nasa hle a. Tin, chumi hnuah chuanin South Chhimluangah khulai Kolasib thlang lawkah khuan Pangbalkawn bul lawkah khuan min han dah leh ta. Chulai hmunah chuanin Covid laia lut kan nih vangin Covid in min nang a, ih, Tichuan ah school te pawh eng emaw chen chu kum hnih niin ka hria a, school te kha kan kal hlei thei loh kha. Tichuan school kan han kal thei chho va, ih ah khua a te a, khaw te reuh te a ni a, ka a hma a ih ka sawi ang tho khan han len kualna eng nge ni prochar a kan han chhuah a khaw thenawmah kan kal i ka tih ang chi te khang kha a awm lo a, khaw thenawm kha a awm chuang lo va, tikha kha mi khua ngawr ngawr kha kha ka in concentrate leh tawp mai a. Chuvangin school lamah te thahnem ngai takin naupang ho zinga Pathian thu hrilhna te tin khawmi kha tlawh chhuan har lo a niin a tam lo va, za chuang awr za vel bawr chauh khan ni vangin khati ang han tlawh chhuah te, damlo tlawh te, tawngtai sak te tin a hma mi ang bawkin beihrualah khami a kohhran upa bial anga Ih an mahni kohhran mite leh khami an bial a, ring lo lo awm chhun te ih khati ang ah he ka sawi hmaih chu chhimluangah pawh chuan ringtu deuh vek an ni a, ring lo hi an tam lo a, mahse Zomuan tlang ka sawi ai kha chuan ring lo hi an awm deuh zawk a, ih khati ang khan ih kohhran upa bialah pawh khan beihrual kan han neiin ringtu in ah khan Kan nei chauh a ni lo va, ring lo tu inah pawh khan a bialah khan kan va dil a, aw phal phal inah chuan kan inkhawm a, phal lo an awm ve bawk a, tawngtai phal lo in te khan awm ve a tiang khan an tawngtai phal loh chuan kan tawngtai lo mai a, chutiang ang chuan amaherawh chu tlangpuiin khatiang in pawh kha an nau an fate kan school a kal an ni tlangpui a, school dang a awm lem lo avang khan chuvangin kan inkar kha a chhe tak tak thei lo va ni ring lo tute nen pawh khan. Khati ang kha a ni a, kan rawngbawlna ah ah keimah ina ka rilru a ah ka la hriat reng thin leh rawngbawlna hlawk thlak ka la tih ber thin chu a za vai zingah ah thlang chhuak dawn ni ta ilang chuanin ah prochar a kar tlina kan chhuahna thin kha san ka tih kha aw routine ang deuh kan lo tih te tin bakah khalai hmuna mawhphurhna sang tak mai zirtirtu ten kan nei theuh a tin a session chawlh session ah zawh hun lai kan chawlh hun lai te a prochar a huho a kan han chhuak a tih tak zet a beih ruh beihpui kan han thlak thin te kha tin chu bakah a area kha zau a khalaiah kha chuan ih khami khua ah khasan khua te kha zim te a ni mai a then khaw thenawm ti khan phai vek a lo ni bawk a ah inzawm deuh pet put vek khan veng hrang ang hi niang chu Aizawl a veng hrang ang hi khatiang khan lianpui a nih avangin ah han. kalna tur kha a tam a, i beihpui thlakna tur kha a tam a ni. Khalaia te kha i rilruin a hre reng thin a, a hlawk thlak hle in ka hria a, tin i ka sawi tawh ang khan Seva Bharat a ka awm laia thingtlang tak tak a Bengali nu ho tawng dang thiam reng reng lo ho bula rawngbawlna han nei a, Pathian han auh tak tak a, Pathian nena inzawm nun nena rawngbawlna nei kha a ngaihawm hle in ka hre bawk thin a. Tin hei tunah hianin kan post te lo chhuak ta a, ih Tripura laman kan awm thla leh dawn a ni a, chutah chuan rawngbawlna te eng ang nge a nih dawn ka hre lo a, aw hna thar rilru thar nen Pathian tanpuina in ah thlarau thar nen kan kal thei turah kan beisei ang chu. A nih chu a ngaihnawm hle mai in rawngbawlna te tia kan ngaihthlak laia ka rilru lo ih hneh ve deuh mai chu ih ka ramhuai man naupang Khami in buaipui laia vawihnih in tawngtai pawh a awmzia awm lo a, mahse hmangaihna nena in han tawngtai ta chiah a, hmangaihna thil tih theih zia kha rawn langin ka hria a, khalai te kha a ropui ka lo ti ve a, ka ngaihthlak lai khan a ngaihnawm ka lo ti ve em em mai a, chuanin tin i i rawngbawlna han sawi tak a i han sawi a kan han ngaihthlak takah khanin evangelist ang pawn i lo thawk tawh a. Chuan evangelist teacher ang te pawhin i lo eng nge hun rei tak i thawk tawh tih kha a lang reng mai a. Tah chuanin eng nge school rawngbawlna leh evangelist anga hetia direct evangelism kan va tih ang anga kan rawngbawlna ah hianin han sawi belh duh te i nei em? Entir nan chutah chuanin school rawngbawlna hi ih eng nge hau taka chutih rualin baptisma chang neih han neih te hi har em em mai a. Khatih lai khan eng ang takin nge school hianin Ih rawngbawlna kawngah maw direct evangelism anga evangelism kan va tihna kawnga ih kan va thawhna ah hianin school hianin kan rawngbawlna hian eng ang takin nge ih hma min min laksak a eng nge min sut kuak sak tih lai ang vel kha han sawi belh duh te i nei em a khawi zawk a kha nge ih tha tih zawk te kha i lo nei mai thei a khang ah te pawh a that dan te pawh kha a lo in ang te pawh i ti mai thei bawk a khang lai khan ih han sawi belh duh te i nei em. Ahh. Synod hnuai a Evangelist ang tak khan ka awm lo a, Seva Bharat hnuaia kan thawh dana kha chu coordinator angin ih khami an project neia kha kan va en dik a ni ber a, amaherawh chu ni e Evangelist ho hi kan hmu fo thin a, ih kan thawhna velah pawh an awm thin a, phai lamah te pawh an awm a, ih ka hmuh danah chuanin. Ih evangelist, direct evangelism kan tih a, evangelist ho ina an hnathawh dan hi ih kan thawhpui te thenkhat evangelist ho hian an awmna hmuna zirin a hlawkthlak lutuk lo tih hi an awm ve thin a ni. Ih min ti fo a, school a thawk te chu in van nei lawm, school ah te chuanin ih ringtu pawh awm thar lo mahsela, I school rawngbawlna kha in kalpui reng tho va, i rawngbawlna kha in nei reng a tikhan zirtirna piah lamah Pathian thu hrilhna te in nei a kha kha i nangni te chu in inthiam lo lo vang a, nimahsela keini chu ringtun awm thar thar lem si loh te hian kan inthiam lo a, hreawm deuh asin an tia. Mahse hmun thenkhatah chuanin ringtu hi an an rawn awm tha thei em em a. Mahse hmun thenkhat an chuan beih an har em em a ni tih hi a lang a, aw hnam a zir aniang chu ih chutiang ang chu niin a lang a. Tin, a school lam rawngbawlna indirect evangelism kan han tih ha hi that ve na riau a ni ka tih chu zirtirtu kan nih chuan min zah Khagaria a ka awm ka tih eh khumi patna field a Khagaria ka awm ka tih pawn ih khatiang khan vai ho kha An inah khan ka va len duh tawp tawp theihna chhan chu an fate kha ka student an ni tlat a, min za em em a ni. Khalaia kha kan Pathian thu ken a erawh chu an duh leh duh loh chu thu hran ni se. Khalaiah khanin a Pathian thu pui pui va sawi hi chu a rem lo fo thin a, amaherawh chu kan nun atang ten, kan awm dan atang ten, khatiang atang khan Isua hmel an lo hmu thei a ni. Kan va tlawh theihna chhan chu an fate vang a ni. Chuvangin Ih hemi school rawngbawlna indirect evangelism hi ih keini India ram atan hi chuan a tha viau e a tih te ka ngaihtuah thin a, amaherawh chu hmun a zir a ni ka tih kha a hmun a zir then hmun thenkhat an chuan ih direct evangelism pawh hlawk em em a ni. A nih chu a lawm hle mai. Vawiin hei inkawmna hun tha tak mai kan nei thei a, kha i rawngbawlna thar turah te pawh tluang tak leh Pathian kaihhruaina kal turin keini Synod Mission Board Media Ministry te palai channel te chuanin duhsakna kan hlan che a ni. Ka lawm e.